he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai tha le tur chu mi ui kom ti ani ve kha chu sum do mi hausa tak a ming marco hi a oma ama ang reng renga mi in ren an om lovang ni kha chu konga akal lai hian putar pakhat thu chunga kut lo do hi a hmuwa christian te u isu hmangai na zara min tran pui te u alo tia marco chuan a kalpel maya chu ti lai chuan marco hnunga hian parathei tak mai hi akal ve mek boka ani chuan chu kut do pa chu a khongai ta hle maya ti chuan a ip zenin kut do pa hnena chuan kopek khat hi a peta a hei kopek ti hi a hmapun kan lo soi to thina ruble a oma ruble khat kha kopek li nen a in hen ani kan paisa nga chu chuan an siki angani chu ti chuan ip zenin kut do pa hnena chuan kopek khat hi a peta a mi ho samar ko chuan a hmu chuan a zak ta dewa chu mi re thei pa chu ti ding in hei thian pa i kopek chu min lo puk tir te he kut do pa hi tran pui ve chu ka du na a ma se paisa noi ka nei si lova atia mi re thei pa chuan kopek a pek pa chuan engti ka nge ipuk hi karon lamang ti in a zota mi ui kom marco chuan nak tu ka ti in a changa atu ka chuan a paisa la let turin mi re thei chu marco te in lama chuan a kalta a kota vathlen chuan marco hosa chu ina omem avatia marco chuan ome engei duwa ti in a lo zota mi re thei chuan ka kopek ron lam turin ka lo kalani atia marco chuan nakina lo kal le mai ro tuna chuan a noi po ka dei lo ti in a lo changa ti chuan mi re thei chuan chi bai buka kun pa chuan naktu ka ka lo kal le donia atia akal santa atu ka vakal le chuan a mani ang thovin a lo changa a hnena chuan poisa noi ka nei hau lo mai rubble za noi i nei chuan ani mai i nei lo chuan naktuk lama local thale mai ro a lo ti le a atuk lai chuan mi re thei pa chu mi hosa marco te na chuan a vakal le ta ma se awa hmu ma chuan marco chuan a lo hmu ma sa anu pui hnena chuan kanu pui man moro milim hnuaiah hian ka thawm hnaw phelin ka buanga puanin min khula ka bula thuin ka thi ni awm takin min lo tang che so pa so a paisa lam tura lo kal ani vele ni chin deuh mai a ka thi thui lo hril dawn nia atia anu pui chuan a hril ang chuan a pasal bula thuin lungche em em ang mei hian a lo trapa parathei tak mai a lo lu chuan engei du a lo tia parathei chuan marco hosa hi ka paisa ka puk tira atia marco nu pui chuan englonia ka pu marco mi hosa chu a om to lo ni chin deuh lok kha na boral ta ni a lo tia chuta parathei tak chuan a tharau chu thamawng takin chol ro se kapi ka paisa te ka lo puk tir ta sa sa a ruang hi min han sil fai tir ta che a swal zong zong kan tlen fai tir nga lange ati pa chuan bel chunga tuisa omna chu lain marco chu a lei tran ta marco chuan tui chu a sat em wang chuan a in sum hlei thei lova a hnar le a ke te chu a ti che zeu a mi re thei pa chuan i du to khan phuvel ma la ka kopek chu min pek kir nge yanga yang atia asil thazela chuta thom hno hak tira anu pui hnena chuan nang mei thai nu kalla kuang va le yang che chuan biak ina kan kal puyanga kein a thana thu ka lo chher don nia atia ti chuan marco ui ko ma chu kuang chunga an da biak in lam an pan pui ta a mi re thei chuan a lo sei to ang chuan sun na le kha chu ruang chunga chuan an chhiar vela zan te lo ni ta zela a thim ta khop maya chuta voile khata biak in chunga chuan ruk ru ho an lo lut ta maya mi re thei pa chu mai cham phe na bi ruwa ruk ru te chuan an thil ruk te chu an in sep zela a to pa chuan rangka chaka siam ngun hnam chu ala banga an zawai chuan a nei tu ni duin an dom far maya tuman than tum silo chu vele mi re thei pa chu lo zawng chhuakin engwang ni in hiala helai ruang hi he ngun hnam hmanga alu tan ngam ngam chuan ngun hnam chu nei ro se a ron ti tamaya
chu thu Marco hausapa chuan a hriat vele ron zuang tho ngal thut mai a chutia ruang nia an hriat a ron thaw thut awang chuan ruk ho chuan an hlau lutuka an thil ruk sa pawh chu hman lovin an tlan che zo ta Marco chuan local te thian pa poisa te hi in semang hmiang a tia ti chuan a inzat chen an in sema an chan pawal ve ve chu an tiang ama chuta a re thei zawk chuan ani ka kopek ve thung kha a tia Marco chuan unau pa hmu thiam mai lawm ni a nawi ka nei lo hi a tia ti chuan Marco uikawma chuan mi re thei pa poisa bat chu a rul ngai reng reng lo ani tawp ta